tui hnuai mawi tak mai a hian naupang ni awm tak mai hi tui a hlewa he naupang hian naupang dang thi ni awm tak mai starfish ten an bawh nuai mai chu a hmu thuta a hmu vele hlau takin vau kam lama chu nei hleuh chuak ngala chuti lai chuan anu chuan chaw kalama a ei tur lo siam sak meka a siam zo chuan a fapa Nicholas roma chuan petur ne vakala ma se alo om hau lo mai chuti mek lai chuan a fapa chu ro tlan hoin tui pui chunga ruang starfish ten an bawh nuai mai a hmu thur an soi fata anu chuan lau thong o angreng takin kal to lo turin atia ma se Nicholas chuan a thil hmu chu a mit thla a cham tlata wangin a lem te chu han ziak vela chuti lai chuan naupang dang ho chuan an ron kova a thian te chuan ran thir wang hi thinga an lo tron bet wa maya vaphu mangu an ron ti hi ro nia Nicholas chuan a thil hmu chungchang chu thian te hna chuan han soi wata ma sen ni chuan an oi ho lo do soi theira tuk tin an thingkena ran thir wang an phur be chuan an han hol dona Nicholas chuan a tuk vekan ron vom lu mai a lo wangin ava chuaka a tuk ver buluka chuan leian lai khura an phum ta ni chu thila thlen no chuan Nicholas chu a ina lut lein amilem zia lai kha chhun zom leya ma se anu lokalin damdoi ei tur lo pe a Nicholas chuan kadam lo poni sirawa ngatinge damdoi hi ka eyangai thin le tin a soya anu chuan thanglai in nia in taksa pui turin damdoi angai lom tin a soya ti chuan anu chuan mu turin atia chhun lama athil hmu chu khoilaya tak nge ti te han zot fia pa ti chuan a chala fopina kalsan ta ni atu kalo ni chuan Nicholas le thian te chu tuipui kama nga nei niom tak hian an ding thap loma nakina chuan anu chu tui atanga lo chuakin starfish pakhat hi lo keng wa no pang thirwang engma ka hmumia lo tin a sei boka Nicholas chuan makati ema wangin tuya chuna lut vele ngata anu chuan lo let ro tin a au waka chuta man mo takin a in lu zera tui hnuaya lungkhriam chu a ham fu pal lo maya akut chu atikak pala chuti lai chuan anu chuan zuang lut vein akwa chuak chhong hala anu chuan waw kam lama khoi nars nena akut chu a thui ti ta ni zan ro ni chuan akut an thuina chu thir wang maya chuti mek lai chuan an om no huna mei chathan khat ho chu lai chit en kengin an chuak dam lai hi lo langa tuipui kama chuan Nicholas anu ngai mai po no pang puana tuam apom lai hi lo langa mei chadang ho po chuan local hnai tel hloma inge omzian ni tang o atu galo ni da chuan Nicholas chu waw kama starfish nen an infiam lai chu hmu le nia a thian te localin engemaw wangin an in hnial boya an in sual titia mase nu pakhat localin a thel wata Nicholas thinrim lagai lo chu lung ala starfish ban pakhat chu a chhut bun sak vek nge ngea chuta anu localin starfish chu la aina plate a tuya chunga chuta chuan starfish chuan da a ti chuan angai te bokin Nicholas chuan chaw eya damdoi ei boka amut alo hun le ta bokani atu ka chuan anu chuan damdoi na hruain zanin tang chuan heta hian ria thina ngai to don ani ti in a thla liama nurse chuan endikin injection kan ti ngai tat mai tia ale khabua milem siam chungchang ten han sei ho vela ama akut kak thui tu nurse khan athisan lak sakin test engamo anti don ani ti chuan bathroom lama hruain inbual fai ngai awangin athuam ho te chuan han di saka ai tia milem zian ale khabu te chu peturan an tia achunga chuan milem engemo hi ro ziak tu maya nakin dewa chuan Nicholas chu operation engamo tak anti don ni om tak hian alo mudiam lai hi lo langa adula chuan engdam doi mo tak chu an kap lut boka chuti lai chuan mundang lampang he lampang waw kam lama khan me che pani hian lui lam sa a helan e long lai lo langa pakha jok phei chu Nicholas nu khan nge ngia thil fel lo tak aw mani Nicholas chu dam doi in lama ama angano pang engamo zat ka ga amu fel diam to lai lo langa atu galo ne chuan no pang pakhat chuan adula anzaina ni om tak chu kokin nurse an ti dan chu soya Nicholas chun uluk taken lo ngai thla a chuta pona ava chuak de dia nurse pakhat hi ani thamo tin ro bia chu nurse chu zero zel han tuma ma se an hnung lama tangin anu chuan lo kuaya ho tong mianga kon tia ti chuan an hota anu chuan damdoi in tu a pe a ina
ma se zana lo ni chuan Nicholas chu pawna a chuaka kholaya chuan a vak kual de maya mian local point a kil thim laya chuan a biru pa zok zaka a thian pa te ina vakalin a rum kongka vakik dat data zoite in a ko boka a thian pa Victor chuan tukvek chu lo hongin anu te hian dot an khil nin a khriat thu soya zana hian an chuak thina sin engen ti thinang le ti dan soiduna engponi se ro kin vazui veng miang antia ti chuan an vakal ve ta ni Victor chuan zanthim hnuaya an bo mayang ti a lau thonga akal thui ngam lo ma se Nicholas chu huai sen takin hmalama panjela ti chuan nu ho kal khom na an lan theina tong chuan Nicholas chuan azubi thade de a chuta mei che ho chun va in anu po terin serok vek hian an lo in bo huat mai chu thila mu zo vele chuan an in lama rang takin atlan hole ngala akhuma chuan mak ti tak mai na mu le ta ni chuti lai chuan kongkain hong ri khia aru kinava bi ta dek deka anu in bol lai chu muin anu hnunga chuan thil bial thlia om hi ava hmuwa anu chuan hoile tin afa pa chuan aron enani ti ava hmu manani ti chuan adot le chuan Nicholas sunar shovin apum velan endik lai lo lang le a Nicholas apum chu an scan vela anu chu mu nei ni om tak hian anui suk nge ti chuan Nicholas chu no pangdang ho om khom na hmuna chun huain chuta chuan anom tiang le ta eng tiang nge heta hian kanom don le tin a han zota ma senax chuan chang lovin akal san le daya Victor po chu abula chuan alo om verang mai heng mi te hian dot min khila damdoi enge motak mangin min thunun zo ka ni chu ka khria dan ani tiang hian kan om rang don nin ka khria te tin yap ni apa ti chuan le adot le chuan na so chuan nau te ni om tak len siam pui ting lo te dak te hi play ta tanga an la chuak lai te lo langa abula chuan Nicholas ni kho khelawa morang lai chu lo lang boka enga motak chu heng ho hian ti an tumani adot le chuan Nicholas chu akhuma tanga lo hak lolin abula naus chuan ale khabu milem ziana bu kha alo pea nakin deuh chuan a thiampa Victor po adam to wanga chuwa to thu an ron soi le a anni po chun dam vele an chuwa to thu an ron soi bokani Nicholas chu anu lo kalin e tur te ron pea ma se a e tur ber chu e cha kom fakhan lo ni nakin deuh chuan na so chuan an khoi khang le a nim hlum nam hanga an chiu thleng chi a khria a hak le chuan no pangdang ho chuan lo din hual thap to a kanu dik tak ani in ka khatam ya lo ti ten an lo ti sap sapa chuta nars ho chu lo lutin uncle son diala nars pakhat chuan Nicholas chu foi khangin thalak ai an tir ta ni chu thalaka me chano pang ho chuan anu ang sia khan an hnunga thil enga mobial thia hian lo nei vek loma ti chuan nars chuan tuipui kam lama a huaya akor chu a han phela an hnunga po chuan bial thu angkha alo nei verang mai Nicholas chuan makati em maya chuti lai tak chuan nars chuan pom thotin tuya azwan thak puya tui ha ken ni kho khela vena om ta ni a hak le chuan akhuma lo mu le to chuta akhuma tanga thovin rom pakhata hian no pang pakhat mu reng lai he va huwa chu va pana chu no pang chuan ka pum hi a che ni o ti na khoi tira chu thil che chu nem top tu rin ati boka ma se an han nem vak chuan chu no pang chu thi na luak ta chiam mai chuta Nicholas chu rang takin atlan sun hala nars pakhat hian ron man manin ni kho khelo venan siam le a han hak le me chuan tuya hian ataksa alo in chi avek apuma chuan thilenga motak hian ron ne ka a han en chian chuan no te piang hlim ni om tak hian lo nia chuta lau thong takin tho cham ti na oma ma se chuti lai chuan nars pakhat amma a ko thui sak tu khan ron chan chuakin chu nars chuan rang takin tuipui kam lama a huai phaya tui chunga chuan a zuan thlak puya ti chuan tui chunga thok theina nars chuan Nicholas chu tho te a han peya long pakhata hnu chein chu nars chuan a kal san le ta ni ani na taka chuan Nicholas ate omna hmuna no pang ho kha no pang dang siam nan an hmanga nawon pai tira tin khang me che ho an nu emon ti te po ka me khring pa ngai ni lovin tui lam sa tanga me khring an siam chop te an lo nia chulai hmuna tong chuan Nicholas chan chuan ni in kha nars khan alo tran pui alo nia ti chuan kho pui pakhat me khring pa ngai omna ni nge lang mun chu Nicholas suna va thleng ta ti chuan he movie hi atop ta ni ole he movie ming hi Evolution 2015 te nia athon thu ang dia diak chung kan ron soi vek lo mai thaya tiang movie ka pa hian a video ron da hi a en tu ta na hmunom line channel tan a him lo wang le
khua ya kan channel te an kon endika review an kon nei hian hetiang ang ma ni kut chuak ni lo video clip atam lutuk hian kan channel kha an cancel ve thina kholbom channel po hin ro to photo wangin chung laka kan in ven theinan chuan video clip mang lovin kan kon tia thlir tu lamten mino khriat thiam sak don nia in zawai chung alom thu kon se Class 12 pastin Bachelor of Social Work BSW zir du tetan mundang panbuay angay talaw Aizola Social Work subject zir na masaber Divine Mercy College bongko na admission honme kania manmo ero angay Divine Mercy College Higher and Technical Education Government of Mizoram le Mizoram University MZU Nwaya affiliate lapadinani MZU Nwaya exam nung bera za pass na Divine Mercy College angat yan Bachelor of Social Work BSW ronzirla theory class ka field practicum fel fai takakalpui chinani BSW hi MSW zirnale social worker chatak ni tura kailon poimo takani admission rantila theitop kan lo chwa puyang che Admission tidule siya siyang dutan Divine Mercy College Bongkon Lunglei Road Aizol contact 8014529978 9436782033 9612393856 Sunday la bin Sunday la moy solo Amel chia chi lo adu big low Still fan man to la vin kan moy solo